Umm, hei vawiin chu Pu Chhuanliana Kolasib Tumpui kan inkawm thei dawn hlauh mai a, ka lawm hle mai a. Kan video hmasa te pawh kha in lo thlir tawhin ka ring a. Kolasib Tumpui tlak lamah hian Chhuanliana puk tih kha a awm a, kan thlir thuak thuak tawh a. Hetah chuan khami Chhuanliana puk tih lo chhuan a, a hming tumtu ngei mai kha vawinia hei kan inkawm thei a, a lawm hle awm hle mai a. Engpawh ni se hmasain Pu Chhuan hei i pian leh murna te min hrilh thei em? Awle, Kawlsip Tumpuiah hian ka piang a, Sangkhazakual 46 Vaimi mathar tawh an tia, a ni leh a thla hi ka nu hian a hre lo a, kan baptisma chanah khan a chiang bawk lo a. Chu chu Pu Vankhuma lal hnuaiah hian ka piang a ni. Aw. Tumpui Kawlsip, Kawlsip Tumpui a. Tumpui lal. Aw. A nih chu a nih chuan hei i chanchin hi kan lo hre zeuh zeuh a, pasal tha tak. Pa huaisen tak, sa pawh kap thei, thang pawh awk thei tak mai tih te, tin lasi nen te pawh hianin in lo inkawm zeuh zeuh tawh ni te pawh hian kan lo hria. A dik an hmel hre khawp mai. Chuan chumi hmain enge i i sawi duh hmasak te pawh han sawi ta la, i chumi zawhah chuan khang kan zawhna te kha A dik em tih te khawvein min han chhan sak ta che. Aw, a dik e. Lasi te chu ka zawl ngei a. Ka chiang khawp mai a, hei hi chu pathum an nia duhthlan tur a awm a. Hmeltha ber kha ka thlang mai a. Ka naupang tet atang hianin hei Min siamtu ka ti dawn nge ni? Ramhuai nge Pathian pawi ka thliar hrang thiam lo vawi ni thleng hianin ramhuai nih hi chu ka hre lo va, amaherawh chu ramhuai zawl ang te pawhin min lo puh tawh pawh a ni maithei a, tam tak chuan ka naupang te atang hian kum ruk lek ka nih tang hianin chhawl hing te hi chu kan perh thla nghal mai a tichuan a rei lo te ah khanin thang kan kam a ka awk thei em em mai a, bik a nak a thangah deuh hlir hian a awk mai a, ramar thang. Pawh kam lai i awk ang an ti a, tunna khaw chhung maiah hianin ka thianten a kam dan min zirtir a, kan ti per a kan kam a, a tuk kan zuk en a, a lo awk mai a, ar a ni an ti a, mahse ram ar a lo nia, ram ar pa. E, a danglam nang chu i awk thei an ti a, Kuhpui ngul kha ka la kuai zo lo va, kan kam anga kan kawihpui ang che anga kam la ti chu i awk leh mai ang an ti a. Chu chuan kum engzah vel nge nih tawh? Kum sarih vel lek a la ni. A sakuh ngul pawh ka la kuai zo lo. Tichuan tuna khaw chhungah mai khawn nia i high school hnuaiah khawn min han kawihpui a, kan ti per a, heti an ti an tih la an tia Roneihkhama ka thianpa ka u kan unaupa ka pa u fa hian. Kan kam ta kha tukah khan kan zuk en kha ah lo var tuar mai ka tlan chhia kei phei chu hmasa ber kha ka nia tlan ru tlan ru hlauhawm lutuk hlauhawm lutuk eng emawni var tuar mai ka tia huhpui kha a lo nia khatiang khanin eh kan upa ti mai ang ka pa u hian eh mi danglam turin hi nang hi chu tia be ai kha min puahsak ta eh. Kan u Mawni pa khan be ai min puahsak bawk a tikhan ka kam ta naupang te til ho ka awk thei ta em em a thang chep te kha engkim mai kha ka lo awk chho ta zel mai a tikhanin ah danglamna kha ka nei ni salak chungchangah khanin. Inzawh tur kha tam mai a kan buatsaih turin ah in ka nia engpawh ni se helai tumpui tlak lampanga chhuan lian a puk an tih tak mai. I hming chawi meuh a siam khuh eng nge khutia chhuan lian a puk an han tih ngawt chhan mai a khuh a hmasa lovin min han hrilh ta che khawngaih in. Khuh khuh ram buai lai kha a nia. Sangkhat zukua 66 ram buai a nia. Tah khan harsatna na men lo India sipai lakah khan kan tawk a. Tlan chhiatna reng reng kha kan zawng vek a, tah chuan puk kha kan zawng a, hei lo pawh hi puk hi ka ngah mai a, a lar a ni mai a hei hi puk te reuh te te kal ngam lohna tih te nuam tak tak hi ka la nei thluah a, khu khu a piah khuanin tuna puk in hmuh piah khu ka zawng kah puk a nia zawng kan hmuh thin a zawng palian bik hi a awm a mihring tiat pui reuh hi a awm a chu chu. Kan nau lian dawn leh hian kan hual thin a, kan kap hlei thei lo. A tawpah chuan ka kap ta a, a serah hian puk ah khan a lut ta, khum i puk lo zawk a piah khuan puk sei deuh mai a awm a. Mahse kal chi ni lo ni. I nuai sawm te hlawh dawn loh chuan i kal awi lo ka ti a. Aw luh mai mai chi ni lo va. Amaherawh chu piah tah chuanin in defence theihna puk thim tak mai tu mahna min thah theih lohna puk hi a awm leh a ni. Tah chuanin kha tang khan kan hmu a ka han kap hlum ta tah chuan luh loh theih an lo khah puk a. Ta tang chuanin khulai ka hming khu thang ta ni lo zawk ah khuan khu khu chu ka puk a ni tho va. Rambuai lai te silai te kha kan thuk ru a silai hi Pawl lo hian ka awm thiam vak lo va, ram buai hma khan pawl ve hian phal lo va, an kap thei si lo ka u naute hian. Kei chu engkim kha ka ti thei a, mahse ken an phal si lo va. Tah khan ram a lo buai a, silai kha ka nei ru ta kei chuan. Tah chuanin zawng kha kan kap kan kap ta mai a, a lian zual te kan thlang a tikhanin ka hming kha a lo lah ta a ni khulaiah chuanin. A khulai te chu chu a ho ang reng khawp mai hian ti lar tak nain a lar lo ber tur zawk hi min ti lar tu ah tang ta mak ka tia thil dang sawi tur hi tam tak a awm a ni. A ni leh khumi puk ah khuanin enge in han ram buai lai nge nga tawh aw ni e ram buai vang lai sawmruk paruk atanga sawmsarih leh tih thleng khan a buai zual lai kha a ni mai. Tichuan khulai pumah khawn in tawng ru thin tihna a ni. A then te chuan bungraw chhek nan te pawh kan uzi te te chuan an hmang a, ram buai mi leh tho kha an ni a. A kei chu tlangval khan a nia, ka tawm ru lo silai dah nan te chuan ka hmang a, silai thu ru nan te chuan Ani chuan MNF ah khan i tang ve tihna nge? A tang ve tho ve. A bul tan tu te zing a mi kha kan ni, tawm ru pawh ruk atang khan. Sipai ah te pawh ka tang a, intelligent ah te pawh khan ka awm reng a. Mahse sawi nuam lo a heng maw? Tin sawi lo tur pawi tam tak a awm. Tichuan a ni leh MLA pa khan in tang ve ta a, engti kum ang em? Sawmruk paruk khan luh ka tum a, ka thianpa hian min sawm urh khawp mai a, DIG ho kha hlum tu zinga kha Zoram Thanga hmel fel ve ve vawng kha ka thianpa a nia, Pu Zuala ho ah khan luh ka tum mahse ka nu nen chauh awm ka nia ka lut ta nghal lo a, sawmruk leh pariat ah khan ka zawm MNF chu ka ni nghal a, ka inpe nghal a, sipai ah chuan sipai hma khan intelligent ah rei fe ka awm a ni, Pu Zawhmingthanga hnuai hian maw? Tichuan a awm khawp mai khang lai kha chu sawi thui lo mai sawi tur a tam lutuk a, a kar a kar sawi a ngai dawn avangin i sawi sawt khat mai la. Tichuan army ah khan sawmruk pariat khan ka lut chho ta a, tichuan LMC kha hei pachhan tha deuh hi ka nih vang khan ka pu ve ta. Tah khan lungherah khanin rei lo te ah khanin min kah tak fak avang khan thi te engemaw zat kan maw hliam hlir hlir kha kan ni ta. Lungher tih khawi lung lungherh lungherh khumi aw Aizawl thlang tuna Mami district aw Mami district ropui chhip chhak lawk ah khuan a awm pem chhuah san tawh ania tah khuanin a thi bang leh hliam lo chin chiah khan ka awm a ka mutpui pa te phei kha chu Pu Ralzinga a ke ah khan a rawn kap piak vek a tiang te khan kan awm a ni. Kah pah deuh deuh in ka zawh dawn che a thil tu deuh pawh lo hrethiam bawk a rilru awm awm kha a ni zawh mai dawn a tia mai hi chu a thawnthu ti mai a chanchin hi ka hre rei rei tawh ka tih kha chuvang ka kawm chang rei rei tawh a. Sangli leh sawmhnih panga mark kha te kha kawm chak tawh kha a ni. Rei tawh hle. Chuan eng eng emaw nih kha a chanchin hi ka hre reng reng a. Nakin hian i sawi zuai in ka hre tho a. Naupang te i nih laia i thang ta mai awh hmasak ber kha eng nge kha? Sava kha ka per thla hmasa ber kum ruk mi ka ni. Eng sava nge? Chaw hring a ni. A tukhum i phuar te Mizo sei ruk khat kha kan lam ang a maw? Tichuan Ram ar kha ka awk ta, sakuh ka awk leh ta, thehlei che pa tih sa chu tih chu e chhiar sen rual a ni lo, ka awk nghal a ni. I thangkamah khan eng ei awm hmasak ber kha? Ka awm hmasak ber nia ka hriat chu ram ar kha a ni. E, ram ar aw. Chuan chumi hnuah eng nge? Kuhpui kha ka awk a, kuhpui lian deuh mai kha ka awk a, tichuan sazu thehlei tih vel te kha chu ka awk thei khawp mai. A thang kip deuh thaw hian a awk zel ka chakah chuan a mak tawp, mi pawn mak an ti. Sava hi engzah nge per tha tawi rin? E khai, a tam ngawt ang ni khatah ka per thlak hnem ni ber chuan 47 ka per thlak. Ka per thla thei. Aw, ka vawi vawi thum hi ka per awm pawh ka hre lo. A tla thar, a tla thar tur. Aw, a tla thar. Khu, number ah li khu eh Pu Mangkhum lo mi khu khu ka tla thar a ka a hmang a. Tawhpawlh hre zawk ka tia chu a thar seng lo ni khu pawh khuan. Rah tlang kan sang te chu. Chu pawh chu pa ka tak ka ni tawh hnu a nia. Ni mah phei chuan ka per thla thei lutuk. Engkim mai ka ti thei sa lampang chu. A ni chu. Eh, tlangval lai chuan hotu nu pawh an sang lo lek lek thin. Sava tha chhar tur kha interview kha tham dawn hian ka hre in awm mai aw tih lai kha. Per thla thei tak te ni. Tah lai chuan Sawi tawh kha ka pa deuh deuh leh ngei lo tia ka tih kha an in zawt a ngai thla hram hram lo dawh hram hram bula tichuanin a nih leh sakuh hnuah khan sa inkap chho tan ta tiraw sa inkah hnu a thil inkah hmasa ber sakhi hi min pe hmasa ber a ni a ni nge pa a pa a pa chal deuh mai a ni tak chu. Khami hma khan lasi nen hian kan pawl ti mai ang aw tawng zah maw ni lo se la. Sangkhat 65 kha nia ka la puitling lo va, puitling lo ti mai la silai hian an la phal lo a ni. 63 te pawh chuan vaki te chu min kah tir a, mahse an bul hnai atangin min kah tir phal chu silai khawih an phal lo reng reng hmanlai chuanin rambuai hma chuan 65 aw mizo ni lo ulh bun tho kan keng aw a hnuah chuanin hei panghem hei kan siam chawp maw keimahni kan siam chawp ve mai a kha kha tichuan 65 kha lo nia tichuan ka nu hi pasal tha thlah a nia ka pa hi pasal tha thlah pasal tha sial nena inthih chi 54 mi kha a nia umm pasal tha chhungkua thlah kan nia tiang khan dawi zet hi ka nu hian a rem ti lo i hlauh nana kal rawh hlauh awm a awm lo thih hi hlauhawm ber a chu pawh chu hlauh loh tur a hun lo chuan a thih theih loh tih kha a nia aw tikhan Ngawpui tur a la ni a, thinglu bulah khuan tumah an riah ngam hma khan keimah in chawlhni ka cham lui ngat mai ni. Tah chuan Thosi len thar Welhing lian a thosi len ka zarah ka mu a, thlamah hian tlangpui dungah a reh vek mai a tah chuanin an lo kal ta a ni. Umm chutih lai chuan hmel tha deuh mai pawh hi bialnu ka nei ve a hming chu sawi ta lo ila nu nu te an nei tawh reng thei lo ang a umm tah chuan an lo kal a ka duh lo a ni a tih chuanin ka bialnu kha hmel tha a ah ni tla ngai lo Zion khawpui tih kha ka insa a Pathian hla kha ka lo hre tlem si a a thunawn chauh hi ka lo hria a kal leh mai a pakhat khan. Hei hi duh leh em? Hei hi zawk hi thlang lo a tia. A ka duh lo kha pawh kha aw pathum a ni. Tichuan chu pawh chu hmeltha tak a ni. Ka bialnu ai pawh chuan a hmeltha. Mahse chu pawh chu ka hnar leh thei. Mahse a pathumna chu hnar chi ni lo reng reng. Khawvelah hian a ai hmeltha ka la hmu. Sawisel bo. Aw, sawisel bo. Ah, ka bialnu pawh kha a chhe zo vek mai ni ka in pawh a tawp. Scholarship nula hmeltha ni a nia maw? Tah chuan kan awm dun ta a. Ta tang chuan 66 a lo ni a, silai lei kha ngai ta tlat mai a keimah khan khutah bed chhawrah kan zuk lei ta a ni bang hem tui kawk siam ta tang chuan ka va kal vang vang kha. A channa kan thu chiah kha sakhi chal em em hi lo kal a, ka hma hian rawn ding at nghal mai ni. Kan kap kha a tal phut phut a piah lawkah khan a tli ta mai a, a tawi zawng sawi ang aw, a sawi lutuk dawn. Ta tang chuan pathum min pe nghal a ni. Tah chuan inlar dan chi mak tak tak hi zam a, a khami line a pawh kha a sei lutuk a bu siam tham awm lo ni. Hemi pasal thatna lampang line a kha. Hei a mak bik sum riat chuang kah na te, ngalrul fit ruk leh in chi hnih kah theih dan te, a khatiang chi hran hran a kha min pe ta. Sakhi te phei chu chhiar sen loh kan khap a ni ringawt a, tin ka hma an tlan thei lo a ni. Tichuan a ni leh sakhi chanchin kha kha a ni ta e, kha sawi tlek tur an lo hmang a, sakhi zawhah khanin eng nge kah leh a dawt a, an san pek leh che la si ho khan. A tam mai. Sakhi bak hian sanghal hi a lian bik hi min pe ta a ni. Sum riat chin hi. Nghalphusen kan tih deuh. Aw nghalphusen ho hi min pe a. Min kah thei loh a, a lak te pawh min la min ching hrep a, thi deuh thaw ten. Sanghal hliam hian chuanin kan inbei nasa khawp mai. Eng anga inhrit anga inngaih pawh hian kei meuh pawh hi ka che hman loh chang a awm a ni. Min chin hrep tum te a awm a, ka thih hrelh tum te pawh a awm ve tho. Amaherawh chu an chan hi chhe nge nge a, mihring chu kan lo hring a. Nuihzat thlak tak tak hi a che sep kha a tam mai a ni. Nghalmal hi chu ka kap ve nual a. Pali panga chu ka kap ve a. Sakhi erawh hi chu ka kap tam mai. Forest ho in an huang sawi lo ang. Khang lo pawh kha sa hi saza te pawh hi min pe a. Engemaw zat hi. A bei te pawh kan inbei ni. Ka thi thelh thelh saza saza nena inbeih chu rapthlak tak a ni. Sawi chi pawh an lo nupui te bul fa te bulah pawh a rapthlak kham a lo ni a. Inchhit pawh ngai, chet ran pawh ngai, mi ngaih ngawt ang hi ni lo. Mahse ka makna chu Tharum piah lamah tharum ka nei leh a, chumi piah lamah tharum ka nei leh a ni. Chu chu kei pawn ka hre lo, khawi atanga min pek nge ka hre lo, a chang chuan ka thlawk thei in ka hria. Tiang hian ka awm thin. Amma ka ni tawp mai ni. Chuan chu saza kha tir a vawt bei a, lo hmu te chuan saza chu kham a ni ta. Aw kham a ni, kham awih deuh tuk a ni ta. Min han thin chiah mai kha eh. I inven har khawp mai. An ki hmang thiam viau ni. Aw hmang thiam. An ke ten hmang thiam tho. An ke lampang chu hmang thiam lo, an ki an ki hlauh em em mai. Hneh thiam ni si lo maw. Khatiang khanin chi hrang hrang a zawng lo tih vel hetiang ang nghet lo thei chu a hma ka sawi kha kal zel a, a bik a tih sakuh thang pawh ni se chhiar thlen loh in atanga kah tawp tawp te amah ka ni mai. Amah ka ni mai. Sawi Ani ka sawi thiam sa i kah dawn khan an rawn la si te khan an rawn hrilh lawm A thil e, thil sang rawn hian a ti. A chhuah hun loh pawh an kah hun chuanin tho la kal nghal rawn ti. Mu leh mai la thei lo. Tho la kal rawn ti ang a. Tin, chhun ang a ni mai. Kel hi thlung bet tlat la, a hrui sei deuh te, a hrui tawi deuh ten. Chu chu ni mai. A an kal thei lo reng reng ka hma. An ding tawp mai ni ka hma te tian an rawn interview a. Tin hmun leh hmunah he tia ti hnaih te awm. Silai pawh dawh zawng te awm. Chuti khawp chuan a mak kei pawh hi ka tum chuai chuai thin. Ka mur chung chung thin. Ani chuan kha la si ho kha saka tura kha. Target ang deuh kha rawn Target hei hi kap rawh hei hi kap rawh chuan ti lo zanah hian ram ar ang hi ka hmu ta leh engtin nge nen sawi thiam hi har khawp mai a thu a awm a ni thu hriat theihna min pe a ni kal rawh tihna ang chi kha va kal a kah ngei ngei tur ang chi kha va kal chuan mai ang chi a inchawm. Ka thiante pawn atang chuan min hlau tho. A ni em em lo, ka fate pawn a ni em em lo an tia. Ka va kal a, ka va la, a awm sa va la ai khan ka tuan reng ang tih tur in ni. Chutiang te chuan. Rilru lo awm zauh pakhat. Amah ka ni mai. Thil ni thei ni ka rinna chu e Pu Sawta kan tia pasal tha ve tho. Kelsih vel laiah khuan a boral tawh a. An nu hnenah khan nu hi ih satui a hmul pawh faina tur tui kha lo chhuak rawh a ti a. A nu pui khan a awi palh lo chuan a chhuak a, a so hma in rawn sakhi rawn haw nen tia a ni thei viau dawn ni. Aw ni thei e, a dik a ni chu chu a mak a ni mai. Thil reng reng hi vawiin ni thleng hian kum thleng khan ka thil hmuai hi chhuahna hi pahnih pakhat chauh a ni lo. Pahnih ka ni a, keimah hi a chhuak a, keimah hi khum a awm a, keimah pakhat hi kal thin a. Tichuan kum nga thil lo awm tur te min hmuh tir a, tichuan thil lo awm tur te thil hlu tak tak te uranium te limestone te top secret te kan la nei kan la man a ni. I bulah pawh ka sawi dawn lo ni chu chu. Chu mite thil tur chuan hei I video atanga an lo hrilh tura chu chu mite ka hrilh tura chuan lo hre lawk se la. Nei pawn zu tun lo thingpui pawn in tur an lo a, tui chauh an in ang a, sa pawi tam tak an ei dawn lo. Rilru thianghlim lo an put pawn Lalpa hnenah ngaihdam an dil ang a, chu thil chu Lalpa'n a pe thin dawn a ni. Chuvangin kan ramah hian thil tha Lalpa'n tam tak a dah a tunah pawh hian i duh chuan tam tak chu ka saw thei che uranium awmna te limestone te tha hrang hrang granite te tam te i video pawn ka saw thei che ka kawl vek a ni. Chuvangin min hruaitu hi a awm a pahnih ka ni ka tih kha i mi zawh dana zir zirin khawvel thil te thil lo te pawh ka hrilh thei ang che. Lo inzep ve leh lawk ila, Pu Chhuanliana hi pasal tha ni sak nia mai lo a, pasal tha enge tunlai chuan six pack neih kan ti ang chi maw, pasal tha deuh mai patuan tha, Mizo pa ah chuan patuan tha, patuan rang, perfect kan ti ang chi kha ania, tlangval lai kan tun chiah lo a, hmel pawh hian hei kan hrethiam mai ka ring a. Tunah kum sawmriat a chuang tawh ania ti hian a sa awm dan tur chu kan la mitthla thiam thei tho in ka ring a. Tichuan kha lasi te in zawl a tunlai tleirawl ni se a pathum khan an thlir duh mai awm ang emaw tih te ka rilru lo. A pathum chuan a thlir thei bik lo. Aw thlir thei bik lo. Pakhat kha chu tha tak a ni ka ngai khawp mai. Tikhan a nih leh sa hi an zat nge kap pui in hriat? A tam mai. A min chapo min tih mai bakah a tha lo a, thangthar te entawn chi ni lo hei chu ka kap ve teuh mai tiin ka chhang ang che aw. I tlangval lai lan dan te pawh khan sawi ka hre thawi deuh nia. I lan viau ni maw? A hmun dawn e. Tichuan thil dang te Tunah hian nupui nei tawh a, engti kum ange nupui nei? Ka neih hmasak ber chu Sangkhat Zakua 67 a ania khan ruah kan nei lo a fah maw? Tichuan 70 kumin ka nei, 71, 70 kumin ka nei leh a, sarih khat an piang a, fa paruk ka nei tah chuan a hnuah pathum ka nei a, pakua ka nei a, pahnih min boral san tawh. Tuna mi nei hian fire tan a ni. Pahnih ka nei pakhat a boral a. Tu hi 22 ka nei tawh. Eh, a tuah ro tui hle mai. A ni leh maw? A rilru a maw ka nih zawh dawn e kan tih kha. Tikhan lasi te pawh zawl khawpin pasal tha na zawng pawn an tawn phak lo ti tawh mai a. Hei dawt a ni lo a, pasal tha in tih na zawng in lasi hi a pawl chu sawi lo, a hmuh pawn hmuh pha lo a ni. Khatiang a ni lai kha tun hnua i ngaihtuah hian khang hun lai leh Pathian thu kha inkal a awm a ni hriat. Tun hnua i ngaihtuah lai hian. Hello, chu taka chu ni chhan har deuh mai thil awm awm ta a ni. Tunge a nih ka hre lo va, min hrilhtu hi. Pathian a ni lo ka tih dawn chuan kan harsat chaw kan khawn tih lai pawn min pe mawlh mawlh tu awm si a. Chu chu Setana a ni thei si lo. Ka pian thar hnu pawn min pe teuh tho bawk si a. Tin thil tha min la kawh hmuh tu leh min hruai tu hi tunge nih ka hre si lo. A ni. Ka hnuk hi ulh thin a, chhan chu min hruai duh hi a awm si a, chu chuan min hruai a. Ka awm dan hi ka hrethiam lo kei pawn, ka hrethiam lo a ni tawp mai. A inhuatna a inhalna ka hre lo chuan. Tam tak hi a awm a, sawi kei pawn zawh vek che ka tum chuang lem lo va, chuvangin sawi duh lo chin kha chu min chhang lo mai rawh ka ti na chhan a kha nia. A mak khawp mai i a thil sawi lai kei pawh thil eng emaw ni hi ka tawng ve zeuh zeuh a, hriatthiamna thui tak ka nei lo, eng emaw ni kha danglam hi a lo awm tlat a, chuvang chuan subject inkawr kal pui pui. Kan ngaithla chhunzawm zel tura a ngai ta ila. Tichuan, a nih leh tunah hian hmana intlangval laia inti teh ang, Lasi. Hei hi a mak khawp mai a, be pawp lo na mahse. Sawi lo mai ang, min pe tho. Min pek tura chu dan chi a ni lo. Tumah dan chi a ni lo. A dik ka rinna chu. Nia mipa pahnih hmeichhia pahnih an nia. An hming te pawh hi an pasal thla hming rem rem khawp a. Ka pa te unau zing upa ber hi. Dawt chiah hi ka pa ni ep lian hrang a ania. Ka pa chhang chiah hi hrang chhingi ania. A naupang ber. I hrethiam nghal maiin ka ring a. Ka papuia hi a boral hmang ka zawt a, Lasi te i zawl ve teh maw ti a. Ram mi nen hian vawi khat chu ka inhmu thiam lo a tia a sawi kha ka rilru a rawn lang a, thil dang kha mi rawn tih zawk a ka sawi vek lo a kei pawn. A sawi chu sanghal rual hi kan um a ti, kham sang deuh deuh dung pil pil ah te khan kai zung zung mai a ti. Tah chuan ka um chhan ber a chu kan bu hmun an sua sam nasa lutuk kha ka thih chil dawn ka ti ka um a a ti mau sin ram a a ti a maw. Ram mi ti mai a ni kha chuan min rawn zui tawh suh, in bu leh bal hi tumah kan khawih lo vang ka ti a mache tia kah kha ka tum leh a ti. Tlan haw ta vang vang mai a ti a, thil mak deuh a tawn kha min hrilh a ni. Tawn zinga thil mak i tih deuh deuh i duh duh min han hrilh ta che khawngaihin. A mak a ni mai tih loh hi chu. Hi kah loh theih a ni lo. Kah dawn loh chuan kut zung chal hi che thei miah lo a. Kah dawn erawh chuanin an. Aw, chuti khawp chuanin hei hlauh nei lo tura kan sawi sawi lutuk dawn a. A sahliam hi chu a hlauhawm a, kan tawng hnem em em mai a. Mahse hlauh nei lo turin min zirtir a, ka pa te ka nu ten. Mahse hlauh hi lo nei theih khawp mai a. Tah chuan thil mak sak deuh mai hi hlauh nei lo ni a inhriat lai khan ka tawng ta a ni. Se ka hlau chuang miah lo ni. Hlauhna chhe te pawh hi ka nei lo a, tuikuk ten a lo kal ania ral lehlamah sawn awm an tia a hniak khuh hluam pawh hi ka He tikhan kan inpel mai a kah ka tum a, amaherawh chu zan khat chu umm Lakhi a sawn SEC hi min pe a. Tir kha ka zuk chang a, a rawn ri thep thep a, rawn ri thep thep a, ka khur ta vak mai ni. Sakei kha lo niin leh thep thep a, rawn ri leh thep thep a, a liam tur kha ka ven a tle ta rual mai a, tah chuan e tichuan. Ka chem tah thiam kha ka bulah ka dah. Tah chuan rin lo hlan khan thlang lam atang bawk khan rawn ri leh thep thep a, ka lo inring tawh tah chuan tur kha ka va en min rawn en kha ka va kap a le a min rawn zuan ta mai a, tumah khan ngawpui karah khan min hre tawh si lo, min ei pawh ni se min hre dawn lo, ka kalna lam kha tumah min hre dawn lo. Ka rak nasa mahse. Tah chuan ka nu min hrilh ka hriat ber a chu a hlauhawm lai berah khan kal rawh ti thin khan rim tak tak chu aia ka thinrim i khawvelah hian ka la hre lo reng. Bakpuk luh te khan chu ka thin a rim lo a, ka nui a za ho ka ti. Tah chuan kausa khan ka chhuk thla ta e. Tih hlauh chu a tha lo ve. Lo ding rawh ka cho a che, min cho a nih chuan tiang zawng thiat thiat ta mai a. Sa ka hliam a, naktuk chu min enpui teh ka ti a. Aw na ti si khan a ngam ta tlat lo mai tuk leh khanin tlai deuh tak khan kan zuk en a, a fuh chu fuh ngei sia tih a ngam ta tlat lo mai. Kha lam kha kan ral khel ta, kan kal ta lo mai ni, a thih leh dang pawh hre ta lo. Hetiang hian sakei hi tih tihsual an awm a, a awl a awl ti mai la. Huhang a nei. Huhang a nei. A, a kei te mai mai pawh hian min zuan dawn hian chuan a buai thlak ve tho. A hetiang hi chu a tam mai, ramvang mi kan nia maw? A kei te reuh te te tih ang reng hei, uitiat lek lek te hi chu pal tut mai mai chi chauh an nia, heng ho chu maw intihlawm ve thang lau mahse ka hlau lo, hetah hian chem hriam tak chem te hi ka nei vang. Kau kha ka thil mak tawn te chu a ni mai a, sangha lah te pawh khan tam chu tam mai nghal phusen tih kha nghal rul tia te pawh khan an mak khang kha chu kah mai mai chi ni lo khang kha chu. Thil dang subject dang dang kan sawi dawn kan tih tawh. Zoram pum huap in a lar a, India ram hmun hrang hrang te pawh an rawn thlir a ni. Tourist chi hrang hrang te pawhin a chhan ber a. Khami atang khan a lar a zual a, a thut pawh an ti a. Hetah chuan kan lo hriat danah unau tuitla an tih. Kha a hma hruaitu i ni ni te khan an sawi a ni. He tak tak a ni em? A hlauhawm viau em? An sawi hlauhawm ang hian a hlauhawm em? He khang te kha khawvein min an hrilh. Bakpuk hi an sawi hlauhawm khawp mai a, ka nu te hun lai tangin lo an nei a. Thing mang khawh nan kan hmang thin a, bak hian va vaw thin a. A hlauhawm zia hi min hrilh a, hau mai ka ti mai thin a. Tah khan a rawn au ta khaw pumpui kha tlangval fel a nia. 69 niin ka hria. Tah khan kan Lalfapa leh kan Makpa, kan Lalfapa leh Zahnuna kan Makpa pa hian kal ve rawh an tia a nia mawle ka ti a. Chutiang a puk an tla te chu hrui ten chutia au ho ho ngai mi ka tia i mawl em mai na i mawl i mawl dan hi chiang lutuk an tia mawl mai la theih tho lo. Kan kal kha putar pakhat hian a em khan rawn chhar a mami zawk em mi nge mama zawk ka rilru kha hei a insiam rem hian chuan ram vah pawh sahliam kan chhui reng reng hian keimah hi huai ka inpek tawh chuan engmah ka tan hlauhawm awm tawh lo khawiah mah hlauhawm awm tawh lo pakhat mah hi hlauhawm awm lo rul ngan hlauh lai pawh khanin a hlauhawm lai ber pawh khan chhan chhuah ka nei tawh ni tui tla te Aizawl ah hian keimah hi in develop thin ni keimah hian thil awm a awm a ni nichina pahnih ka ni ka tih kha pakhat zawk hi Nge ka hre lo, thir angin awm thin. Ta pawh chuan ka pu i fanu maw i i tunu te chu ka rawn la chhuak ang keimah an tih kha ka keng ta a ni ta lo. Tichuan mipui kha sang tam tak khan lo tling khawm a, tichuan tumah kha lut ngam an lo awm lo va, dawttu kha ka hre ta lo a hming kha khan ka va hre e aw a ti vang vang mai a an lo hling a. Sam ka met ngai lo ka tih kha. An rawn hnu kha ka kawrah nen ka tawlh thla kan inpawt a, a ho mai mai kha tih hetiang puk chhe te. Tunge nih, tunge nih an ti a, a pa chu Chala a nia, pasal tha a ni an ti. Mama lo chhuak leh rawh, i ngam anih chuan kan hling ang che an ti a, a hling ang ka ngai lo. Tah chuan min thlem ta a ni. An lo fimkhur viau a ni maw? An lo fimkhur ve ang reng a ni. A hlauhawm lo ngaihtuah an thil a, a hlau tan chuan hlauhawm tawh thih theih tho a maw? Min pawt chhuah leh kha min hling ve khang lang a. Hmuh theih si lo mai mi chhin ang mai kha nia thim sia a chhawr tawh khan. Eeh hmuh theih loh Diakkawnah sel nga va la ula ka lo nghak ang deuh lut thla ta kha. Mama lo chhuah leh rawn tia ka duh lo tlat mai ni. A tah hian ka nghak dawn chauh ka tia. An va lam a. Rawh an chiah. Ka ka thu lui tlat a, min pawt chhuak mai thei bik si lo a. A ho kha ka ti lutuk a ka tan chuan. In la va thleng phei lo kha lai kha kan zep leh lawk ang, ka puk te pawh kha in la lut lo a, in chet hlek chuan khutah in tla thla dawn, a dam berah pawh in thi dawn a ni. Kalpui chu kalna a awm a maw, kal dan a awm a, khalai kha kan zep lawk a nih chu. Khatiang khanin an va la ta, ka zuk lut ta, mahse mihring an zuk la ta kawt pa te lian a tho khanin. Tichuan a tuk leh khan phum te an siam a, khang a thuk lam feet 72 tih te chung lam teh. Li luh a ka hleuh a tichuan kan dap a, ih a hlawm lo kan tan a chhan chu lipui lian tak tak ah te kan hleuh a, tui thuk tak tak ah kan hleuh a. A hlawm lo ka tan chuan engmah a ni lo, ka thin pawh phu chhin teh chhe ta eih lo. An sawi hlawm chiam chiam a, ka ka sawi duh leh pakhat chu khatia kan lut ta kha lut hmasa nih kha an inchu a. Mahse kan lal fapa nawi an ti mai a, leh a hming ka theihnghilh ta hall venga upa deuh mai an lo kal a, i lut hmasa tih kan mit nge in kan hmu a, kan hria chu. Pasal tha fa i nih kha, engmah sawi ve tawh sawn chi mai, engmah hi vawi ni thleng ka sawi ta lo a, mahse ka. Thil a nih tur an nih tawh hnuah khan. Umm Bakpu kha thawnthu nei deuh rawh chuan a lar pawl kha nia tih han sawi zui dan a nih leh a chhungah khan mau pum an la lut a tih te kha sawi awm a tak tak a ni. Hetian a chhak ah khuan a kua tah khuanin a lem ta thlangah khuan a kaw leh a kalvat ang hian a awm ta a. Aw khutah KM chanve KM khat velah khuan an luang chhuak fai vek a maw? A khah tak tak khuanin tah khan a bibir a, a thlangah khuan a khat a, a luang bang puk lui tho kha kha a hrin ta tho a ni. Aw tikhan a kua saw kaw kel a, KV ke lamah saw tih ang lai i mau pum pawh inkar vir ve thei e, chhete chuan maw hleuh ve pap pap tham a awm a len lai khan chuanin a rawn chim thui a. A tha lah pawh khan a thup tho a ni. Chuan thil pakhat leh chu eng nge lo va hi i chak viau ni khan an sawi a. Ka tuan hi chu rang. Lo va te pawh i chak khawp a min pakhat an sa chhung hian pathum a sa thum an zel a ni tia a ni em chu chu. Tuan ka tuan hi chu a rang. Kei pawn ka hre hman lo. I ka chet lai ka hre hman lo. Hei sakhi kan kah reng. Pawh hi ka chet ran lai tak tak chuan an tla tawp mai a ni. Kap thla hman. Aw, kei pawn ka hre hman bik lo. Chuti khawp chuanin ka che rang ve. Hi ṭin engzah hmun te ngei nei ṭhin? Aaa, ṭin nga hmun te chu ka nei ve tho. Ka papa mal lai pawh khan ṭin thum ṭin li ṭin nga hmun te chu ka nei ve. Hmun tam takah ka la enkawl. Ṭin sawm hmun te chu ka la enkawl thei. Khami kan zawhna chan chu tunlaiah eng nge chuk tuah huan kawmthang fit 20 bial vel pawh thangthar ten thosi tam an smartphone nen social media chauh khawih a kan awm mai mai lai hian a kha ka rawn zep tel dawn e ka zawhna chan a kha leh chuan thil pakhat leh tui thiam em em bawk hi an tia. Tui hi chu ka ka thiam ve khawp mai mahse ka thawk chhung chu ka thi lo ang. A chhan chu tian ka awm anga ka la reng mai dawn a ni. Hei hleuh chak lamah chuan tluk lo chu ka ngah mai. Hei tlawngdung ami ho hi ka tluk lo a, a luh lampang pawh hi ka thei khawp mai kei. A hlam thum pil tih te hi chu a ho lutuk a maw? Hlam thum tih lampang. Khawi lui ang ei luh thuk ber? A khu Gendali pui an tia tah khuan ka lut thuk ber khu khu. Gendali chu Mizoram ah kawng erawh chu. Tin, pakhat ka chhar leh chu hmeichhe naupang a ni. Pa chhunga University an ti ta College chawkidar a chaw zuk pek tlai lo hawng kha tuin a la ta. Khami ni khanin eh kan fanu pahnihna hi piang a chumia Aizawl a tho ka ni. Tah chuan light hi leh ngai a ti tlat mai a, a ni chin ami pawh kha sawi lang leh zauh zauh ngai a ni. Lei ngai kha awm a ni. Nakinah pawh ka rawn sawi lang leh thin dawn a ni. Thil ngai hi a awm thin a ni. Tirtu hi a awm thin a ni keimah hian. Sel hnih kha thar tak ve ve kha ka lei ta tah chuan in ka thleng thla kha veng hlui ho nu ho kha zui la in thlen in tur chu i hre mai ang an khawi ang che an tia kan thleng ta kha zan kha khua thim khawp mai ruah kha tam em em mai a khami chawkidar nupui lo. chho kha a fa kaih kha pakhat a pawh si pakhat a rai si a rai bawk si a a la ta mai kha tui lian khan tichuan rangna mai lo mai khan a rak ta a ah min chhan rawh u min chhan rawh u ka nu ka pa a a sawi dan pawh kha ka sawi seng lo hlau tak a ni hei thla bar thla au ih mang ang au te chu kan hrethiam vek ang aw kha kha ka thin hi tah chuan thir ang bawkin ka lo awm leh ta a ni keimah khan tah chuan ka pu hian pa duai tam chu MCS tunah chuan a boral ta ah ka la peih lo kei chu ka la insiam mek a chu kan huh vek avang khanin ka la hman lo a tlan chu ka pan hreh e tlan tha ngam a ni hi lo pan lai pawh dawi huai vak lo hi hawi an rawh. Ka tia chem kha ka chhuhsak a umm ka line nen khan ka tlan that a umm hlau reng reng chu ka lo kal e ka ti rul ngan te chu ka hlau a nia rul ngan tam lai kha ania maw rul hi chu ka hlauh leh ber pawl a ni a ka tlan that a hlau reng reng chu ka lo kal e ka rawn chhan ang che ka ti a a lo zem ngual pawh ni se ka pawi ti lo ka tum loh a rul ringawt ah khan kan khang lai chuan in a ram mipui kha a awm a ni kan thinlung ah khan rul sat tur khan ka in peih a ka hlauh ber pawh kha ni se engmah ni tawh lo chu sakei hliam pawh kha duh duh ka duh ka tia huaisanna kha aw lo chhuah tawh chuan engmah ka hmaah awmzia a awm lo thih hi ka chak ber a ni thin a maw thih hi han sawi kai leh lawk thih thil pawla ka awm chhan pawh thih thih hi thih chhin hi ka chak ber a ni ka tlangval lai chuan tihian ka tlan that a eng nge ni ka ka tia ka fa tuina la a lo ti ta mai lai khan ka zuk en a li zir map map mai khan lo la lauh lauh mai a ka zuk khai chhuak chu lapua beng hawlhna ang vel lek hi a ni keimah kha ka sak tawh hetah hian a rawn bei thlauh mai a chu chu tunah hian ka la hmu leh lo ni a la dam a hmuh mai chak a address kan inpe thei si lo va amah hian lo en ve se heng atang te hian rawn zawng chhuak thei se la chu ka duh khawp mai a 33 kum a ni college chi veng hlui veng hlui khianin thenin kan la veng hlui chhuk thlak a vei lampang heiah khianin khi kawr ah ramhuai te pawh awm thin an tia tun hma chuanin ngawpui karah khian a ral leh lamah khianin an chawkidar khan in a nei a maw reuh a tah chuan inah te khan ka va dah a naupang te an ni chuang lai chuan eh chu a chhang chu an pua a chhang leh tur kum thum kum li vah vel bak an la ni lo naupang te tak te an la ni chu mi te pahnih chu ka chhar a ni deuh mai ih chhar pangngai tak tak a tui tla tak tak chhar duh chuan. He channel kal tlang hian kha pu chhuana thil sawi kha in hmu chak in ka ring a kum leh a kum vel a sawi a thil thlen dan zawng chhuak duh anih chuan contact number kan sawi la tah chuan i rawn phone anga i inbe pawh thei in ka ring chu phone number nei lo kan inbiak pawh har dawn tho tho bawk sia chuan pu chhuana hian a number khan sawi thei che sawi mai sawi mai thei lo Pawi lo ve, keimah ka sawi ang. Aw. 9862383228 ah Pu Chhuan nen a sawi. Ah, te kha in lo awm a nih chuan, in lo thlir phu a nih chuan, lo phone ula in inbiak pawh dah tur kan lo zawn sak dawn chu a ni. Chuan in inbiak pawh thei hlauh chuanin A takin thir tan leh kan tum dawn nia tih kha kan sawi leh hmasa tawh che. Awle, thil dang daih, thil dang daih han ti la, a inkah puk tawh chho vek tho a, u tah chhuah leh la pu tih kha MLA phun ngai a nih kha. Hei tunlai hian thil tam tak a awm a, thangthar te hian Kan hmuh lo a hi kan awih lo nge ni ram changkang sa atang hian ih kan duh duh hi kan sawi ta nge ka hre ve thiam chiah lo a, a ni ber tih pawh nia sawi ka sawi sual loh turah kan ngai a. Hei Pu Chhuanliana pawh hi mnf ah ram mu kha a ni a, ta a ni kan tih ang kha a ni. Tah chuan ramhnuaiah khan in han awm ta a, tah chuan eng nge dumpawl leh pawl lo tih vel te kha a awm a. Chanchin chi hrang hrang mak deuh deuh hi tun hnuaia chhuak hnem khawp mai a. Hei kan lo hriat dan chu Zoram thana pawn lehkhabu a sap tawng ten a chhuah a, Mizo tawng pawn a chhuah leh dawn tih thawm te lo awm vel a. Tunah chuan i hmuh danah khati hun lai inram mut lai khan MNF khan independent kha an sual tak tak i tih nge an sual lem loh kha la kei ngaihdan min hrilh ve che ka awm takin. Nge kan pu te min hrilh dan kha ni mai a, min hrilh danah khan chuan thil awihawm deuh mai kha ni lo thei lo va, Barlui sawrkarah kan lut a ni ber a, a tih loh thei lo va, tunah India Independence kha an tunah hian lo hrilh ni ila, Independence ram kan nun dawn tih kha mi zawng zawng deuh thaw in an hre tawh a ni. Amaherawh chu ka tih hun lai khan mihring kan la fing lo va, keimahni awm tawk ang zel hian Pathian hian min enkawl a, thil fel lo lai te chu awm e a awm a ni. Amaherawh chu an sual lo tawp tih ang chi kha chu kei chuan ka awi thei lo va. Tin, thil fel lo lai awma te pawh kha a fel zawkna tur lai te pawh kha a awm ve bawk a ni. A chhan chu example tur an sawi ila, mi CID an tang tlat a, khawvel pum hian thlir ila, rambuai a reng reng chuan CID hian lo awm ve vek mai a lehlam tang hi zel tho mai. Ka tih hun lai pawh khan kawk tu khan awm tho mai. Keimahni lam thih deuh ai khan chuan anmahni boral mai te kha that zawk chang a awm a. Tin, anmahni khan an hmu lo zawk a ni tuni ai khan. Anmahni ngei khan an kap hlum duh zawk tlat mai. Sipai te khan an duh reng reng lo, an hming chu ka sawi lo ang. Aw, an duh reng reng lo. Hna an siam belh a, an duh lo. Hna kan thawk hman lo, kan hna kan thawk hman lo. Heng avang hian kan buai nasa lutuk. Kalna tur a tam kan kal seng lo an tih an kap lo hmiah hmiah chang ang Ani chuan MNF ho in khatiang pawh tu tih an kap an tih tam tak kha MNF kah ni lovin India sipai zawk India sipai te pawh an chiang heng Bairabi ho upa ho te pawh chuan an hre chiang khawp a a khunglai kah hlum te pawh a dik tak chuanin keimahni sawm thih ai chuan anmahni pakhat tih kha chu a tha tunah pawh khawvel ina kalpui chu tho tho lo. Chu chu ni a thui tak sawi hi ka duh lo va amah erawh chu nia kan tui a thlang lai tan hei phei hi chu a pawn ka nia thih chak ni a umm a thih chilh pawl ah khan kan awm chho phei kha te thian ten i lau lo min tih khan brigade han luh khung tur kha kan nia a han thih darh chem chem te kha ka chak e tawp tak khan ni pek a. Mahse ka lo at zia ka hriat hian tila a hun lai ang zel a ni a. Ka sawi khan duai duai dawn a rei lutuk dawn a maw? A dum pawl tih te pawh kha khang lai khan chuan all round ah kan awm tawh a. Silai min pe ve tho a ni. A rammawi te pawh an la dam ang zel a, rammawi kha thi tawh. Aw khang te pawh silai kha min pe ve tho a ni pawh kha. Pu Samuel pakhat Aw ka tan aw kan thawk ho tho a khang lai te pawh khan. Pu Kap te nau nge kha? Kap te u ni. U zawk Hei maw? ka kal te pawh hi khatah khan khang vang khan chhui chhiat nan in sipai ho ve awm te hi zai tawh ka ni kan chhe tawh. A chhan chu khang khan kan thianpa pakhat engmaw khan man ta a. He keini kha he tih dan tha ram tiang chu lam ngaihdan chuan tih loh loh an ti te pawh an tiang a kan han feh chhuak a kha. an lo man ta si a tah khanin kei kha ka chiang ta si a man kha ka ni ta ah thi chhawngin ka lum a ka aiah khan ram zau khan lo ti hlum hlauh mai a vanduaina tawk a aw hma zan khan a thi lo deuh pawl a ka chuan ka thi deuh khawp mai engthei pawh hi sipai sawi sakna khan a mek ram tui lei lo reng tak ka awm a. A vawi ni thleng pawhin a la ni hei vawi ni thleng a min la enkawl na pawh hi kal damdawi ka la ei ngai khatiang khanin thalai khan chuanin nia a dik alawm an lo kal a an hming chu sawi tawh lo ang rammawi te pawh khan sawi na lehlam an lo kal a kei khu laiah bukvar neiah ka awm a. an agent a aw ka zuk hmuh chhuah na ania ka ka pa thihna ram ania khawlai chhunga leh kha chu chu kan zuk ro chu ta an lo kal kha mi te kha lem ani an tia pakhat an lo kal a an mahni kha thah tur khawngaih an awm an rawn ti bawk si ka tan hian chuan a ngaih na hi awm lo reng. Engtikah nge ka thih zel tih kha a ni mai a. Aw lemchan te kha. Aw a zawk a khawi zawk ang hian a dik zawk tih hi ramhnuai min dan kha si lo keini hian te keini hian ti bawk si. Lehlamah kan thianpa kha a lo hre mahse ka pawi ti lo. Ka mutpui thin chiah ka khawnpui thin chutah ka char tuna min rawn chuhna chhan te chu tam lutuk a sawi tur hi kan sawi seng dawn lo va khang te kha eh India sipai khan police ah NAP khan an lei ta tlat mai sia amah nena thawk tur hi ka la thawk si khatiang kha pahnih ka ka nau ka thian te an ka tawng a ni chung an min kawk a kei chu sawi sak lo chi ka nei lo thi lo aw thi lo a ka la awm hi Pathian remruat a ni chuvangin khang te kha han sawi ta zel ila house a an intihbuaina chhan kha kan CM te leh opposition leader te kha chu anmahni lo inhreh si lo. Khata kawr form ha kha chuan a hi ka ni. Kan lemchanna a nih kha kan sawi chhuak ang. Pu Zorama te pawn an hre lo Pu Hall te pawn kan brigadier te pawn an hre lo. An form kha lawm ka hak ta kha PC tih ziak ang tah khan an man daih. Kei te chu min that lo hi vah ka van leh Pathian chuan chhuah na hian an tan. Tah khan an buai ta tih chu ka ngawi reng tawh kei chu. Chutah chuan dargah ah hrehawm takin ka awm. Chuan dargah ah min dah rei a, a chiang bawk a. Khatiang khanin kan rambuai kha tam takah khanin chi hrang hrang khan awm lo thei lo rambuai awm dan a nia heng te hi chu Burma te pawh leh Ukraine te pawh kan thlir chuanin khawi lai hmun pawh hi rambuaiah chuan mahni lam tang lo hian awm fo a khatiang kha kan ni ve mai a independence kha kan sual a ni kei chuan ka ti sual lo na mai chuan ka hre lo amaherawh chu kan generation ah kan fing vak lo khang lai hun kha hi kan phu tawk in lam pan ve a ni mai. Chuan a nih leh tih kha a lo ni chho ta a. I mnf movement ti tawh mai ang independent han sual chho kha awm ta lo se ti khan tunah hian eng nge kan thlen chin a rin? Tunah chuan kan Mizo vai an tam ngawt ang. A zah ve hi vai kan ni tawh. A ai tam pawh kan ni thei. Tin, house ah pawh khian vai an thu thluak tawh a. A chhan chu khang hun lai khanin kha movement kha ni ta lo se, kei ngei pawh hian movement a teltu pawh kha Mizo tawng aiin Hindi hla ka hre hnem zawk. Hla hre thei thil thil mak tak ka hnenah a awm a, vawi hnih ka ngaihthlak chuan Hindi hla hriat loh ka nei lo. Ka hre chhuak vek thei a ni. Chuti khawp chuan kan ram kha a thiah hneh tawh a ni. Chuvain ha movement kha chu a ai tha hi a awm leh tawh lo. Sawi sawi mah se thang thar te a ai tha awm lo. Vawinia chim ral a kan awm lohna hi kha movement kha a ni tih hi ka sawi duh a ni. Hei social media hian eng nge smartphone te lo lut tawh a, an lo hum ta a thang thar te. Sawi hi kan hre ve nual mai a ni. Kha movement avang hian Mizoram hi kan ri theih phah. Chuti khati Tih hi a tam mai a hei ngaihdan chu lai chu. Thla movement avang khan vawiin hian kan ra theih phah lo a, kan hausak phah zawk a ni. Khatiang zel khan kal ila kan ra theih dan tur chu eng nge hriat kan nei, eng nge kan zir thlen tumah kha mihring an awm lo. Kan MCS hmasa te pawh kha ka tawng haw lo se engmah tuna pawl thum pawh hi an tha lo tih tak takah te chuan engmah Min hnutchhiah pakhat mah ro thil an neih nachang an hre lo a. Machine khan enge vai an tam tawh ngawt ang i tih kha a dik mai awm ang aw ka tih na chu kha movement kha awm lo ta se. Enge kan hriat ve phak chinah pawh khanin Mizo hmeichhia khan sahni kha an kaih deuh ruah duh a, kan hriat ve phak tawi te ah pawh in salawar an tih te phei kha chu i sawmriat lamah te pawh khan a lo lar a nia. Maw? Tor tih te eng vai chin dan vek a lo kan chin dan kha kawr kawng chi tih te vai ina an ni lawm mai kawr kan ti dawn emi paisa mah ang deuh kan ti kha mizo va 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 kurta kan ti kha kan hmu ve hman a ni. Ani chuan khatiang movement kha lawm ta se vawiin ni chu i sawi deuh kha Mizoramah hian Mizo tawng pawh kan hmang mumal tawh lo. E, a chan ve hi chu Hindi kan hmang ang. Awp ralin kan awm Mizo tawng pawh awm tawh lo hial mai lo. E, chu pawh chu thil awm tawh. Tikhan Hindi Hindi hla thlang pawh kha kan hmu a, i vai bia tawh kha chu ka tawng lo kha lo sala an sam kan tan mai ni. Ka ti hun lai. Umm, an tan hmiah. Ka car ah te kan hlawh tha a, an in te pawh kan hriat sak a, hau te pawh kan nei. Khati khawp khan kan che bawn a ni, bawn tak kan ni. Khati khawp a hlauhawm a kan chet tawh khan vawiin kan thleng a. Khatiang khan ti lo nghat ila chu e kan ram chu awm tawh lo va, Zoram tih tur awm tawh lo, Zoram ka hmangaih chu tih tur a awm tawh lo. Khan hnam movement kha vawiin ah thlang thar ten Mizoram kan neih theihna atana rahbi pawimawh tak a Aw pawimawh berah ka ngai thei chu. A vawi khat a han sawi tawh mai theih loh thil eng eng emaw ni Pathian thu lama Kohhran lama a rawn mawl te pawh hi eng eng emaw ni hriat duh ka nei a, chu chu remchanga awm chuan kan la inzawm tum a ngai la. Kan inzawm hi hman ang nal a, engpawh ni se tunah chuan a rilru a peih zawk Pu Chhuanliana. Ka sawi tawh kha, Mizo pa Lasi zawl satliah ni lo maw? Lasi pathum duh thlang ngat kha kan rawn kawm daih hi a tu tih dan ah kha inchhuang hle khawp mai mai ni hian a lo awm ka ti. Khalai ah pawh sawi tur awm teuh ram ah chu hei kawm tawp lam kan lo ngaih dawn ang a, a rilru pin zawng chu chu e thlang thar te tan a hlawk ang ti emaw a hei hi thlang thar te nuam hre ve rawh se. Kum sawmriat rual kan lo kai ve tawh a hi e tia mawi lo lo ni lo mawi lo ni lo se a thu ro chhiar tu te pawh hi ngaiin ka ring a tute hetah kan ram hausak na chungchang thu te pawh hi Pathian atangin a dawng a nia maw thil mak tak amah minung pahnih awm kan tih a tih kha mah pawh maw a rilru a min zawng emaw lo thlir tu tena An hriat atana duh a duh duh min an hrilh teh se aw. Awle. Sawi tur hi a tam em em mai a, Pathian lam thu hi tawi te han dil rik ka duh a. Kan Pathian rin dan hi a dik tawh lo va. Kristian Isua Krista hnung zui tu der 98 vel hi kan ni tawh hian ka hria. A tak ram kan thleng ta tawh lo hi ka rilru hi a na em em mai. Bible tlem chhiar loin thianghlimna te hi a ngai pawimawh em em a, fel te hi a ngai fel na in pharisai te felna a khum loh chuan vanram in lut tawp lo ang tih te sakhaw biak dan dik tih te kan ti reng reng lo Pathian in chu in chu keimahni kan inhria te Pathian in te. Biakin te kan kawk chut chut a, kan dil dan reng reng mai te hi kan pastor te mahni pawh min rawn tawngtai a, upa te pastor te hlawhtling tur hian kan dil lo reng reng Mizo tawng ram tawngtai hian Lalpa khawi takin hei hi ka dil na hi hlawhtling tir rawh tih hi awm lo. An hlan leh ringawt mai thina dilna mi hnenah kan va dil a, hlawhtling turin kan dil ngai a ni. Chu hian Lalpa hnu kan zui danah hian Kohhran kan inpum khat thei si lo chuan a em em mai. Heti hian min hmuh tir a. Hun rei tawh takah khan mi zawng zawng hian mi ta del a. An beng te hi lo ngawng vek mai a ni. Kei in ti thar chhuahna pawh hi ka mit a lo del a, ka beng pawh a lo ngawng a. Kohhranah te sawi la hi ka chak a ni aw. Mahse sawina hun a awm lo. Keini ang thu tak sawi ngam leh hawi sen hi chu Kohhran ten min duh tawh lo, min hnawl tawh tih hi ka hmuh dan a ni. Kawng an lo zawh tur tur mai tumah beng nei an awm lo, mit nei pawh an awm lo. Kei pawh chu pakhat a mu a, pakhat a chhuak leh ta. Pakhat zawk chu vak vai a mit a tel a. Pakhat chu khumah an chul an chul a, i lungin a leh ta a ni maw? Engtin nge i awm? An ti a, engtin mah ka awm lo ka tia ka lo lut leh a, mahse saw ta a chhuak leh a. Biakbuk lam pan tura ka kal lai chuan ka mit te a lo var ta, ka beng te a lo var leh ta a. Tiang chuan mihring te hi min hmuh tir a, chuvangin ṭan a ngai khawp mai Mizo Kristian thei bik takin tih lai hi sawi ka duh a tawi thei ang ber a nia. Biakinah hian ka inkhawm thei tawh lo hei Khalpur nen hei kuminah pawh damdawiin vawi hnih kan awm leh dawn ni kumah vawi thum cher pawh hi ka cher tha tawh khawp mai hei. A mahse ka sawi duh hun a thlen chuan sawi loh theih loh hianin eh sawi rawh titu hian min nek sia pastor te pawh ka zah lo ni lovin ka sawi tawp tawp a nih kha in hriang chu i hlim ho te hlim lo te pawh khan a min hma zel si a in upa lian dai lo a mobile kan an en chuan thlatin vawi khat tal pu chhuan hi rawih ni rawh se tiin a khat tlatin a lo inziak a. Kum sawm danah ka lo kal leh anih chuan ka lawm ngawt ang tiin kan inhnek si a. Chuvangin kan Pathian rin dan hi kan thlak a ngai a ni. Umm thalai kha tawk mai se hei Mizoram hi Lalpan a hmangaih em em a keini mi mawl te pawl khat pa chauh te hi thinna min pe a. Ram leilung hausakna min hmuh tir dan hi Top secret te pawh a awm ang, sawi loh tur te pawh a awm a ni. Nakinah ram hmel fel tak kan hmuh hun atana thil pawimawh tak tak te hi a awm a ni. A then chu ka sawi dawn lo a ni. Ka thih hma ang ka fa te pawh hrilh tlak an awm lo a ni. Hrilh tlak ber tura ka ngaih chu min boral san ta a ni kum khan. Chutiang khawp chuan Pathian hian thil tha tak tak kan ramah hian a dah a ni. Heng uranium an tih te ang te pawh hi ram tinah hmun tinah a khawi lai ber hi nge tamna lai tih hriat loh hian hmun tam takah hian a dah a ni. Mi rama dang bawkin amaherawh chu hmun khatah hian a tam em em lo va, tuna international scientist ho IAEA ho in rawn en te hi two P payment hmuhna te hi hei a leak out vek tawh a heng te hi top secret a nia heng te hi namen lo in TMB tip chuang chuang kan lai tui kan len tir a kan hal a kan mawl a ah thil engmah lo ah kan hmang a heng zawn chhuah nan hian kum sawmli leh kum sawmli panga inkar hi eh ni kum thleng khan vawi ni thleng hian ngaihtuahna ka la hmang a, Pathianin min la hruai zel a hengah hian thangthar te leh Pathian te hian tih tur in nei a, heng hi a zawn chhuah dan te a awm vek a, khang kan professor thar min thihsan chau zo chuan ateng te eh Victor ateng te kha ka ui em em a, kan chanchin ziak tur leh khang kan zirtir ateng te kha leh research rawn bei ho te pawh khan in lo hria ula. Umm tam tak hun tam tak a awm a ni. Amaherawh chu khawi lai hi nge takna kan hre lo ni. Mi ramah te chuan an la khawm a khang khanin ram hausakna an siam a nia. Kan ramah chuan kan MP te kan hrilh a, kan Chief Minister te kan hrilh a, kan mla kan Minister te kan hrilh a, an in muthilh san zel a. Khalai ringawt pawh kha ih thuthlung thar bu zat sawi tur a awm a mahse khatiang khan khalai kha chu tawi taiin kan sawi ang a tunah chuan ram ka kal peih tawh lo va kan professor te pawh khan lo hria se ka kal peih tawh lo nangmahni zawng ram ka tih kha hmun tam tak hei a chhuak a ni kan engineer PWD lam te lah hi an hrin lohna lam a ni si a an hal ral mai mai a labour ten luipuiah a len lut a. Khang khan hetah a radiation kha eh balu ah khan lo la leh a cancer kan lamah kan vei phah nasa em em a ni. Khami chanchin research in rawn bei nat pawh khan sawi chu chak awm a mahse kan sawi seng dawn si lo va. Khatiang khan limestone chungchang te pawh hi khatiang tho kha a ni. Min hmuh tirtu hianin mang min hmuh tir thin a pahnih a ni ka tih kha chuan hei pakhat chauh a ni lo. Pakhat hi vak chhuak thin a, khawi khawi a maw kal ah kal an kalpui thin a ni. Min kalpui tu te hi ih mihring angin ka hmu thei lo a, mahse min hruai tu an awm a. Min hruai leh tu tur university atang te mining atanga lo kal tur zawng zawng hi hriat loh a min neih tir vek a. Kum tam tak kum nga hnuah te in lo kal thin a, min rawn zawnpui thin a. Chung a nih dan zawng zawng te chu min lo man lawk tir vek tawh a. Helai ram hi a la hlut tur zia tih te min hrilh vek a ni. Khatiang khanin hei zanah hianin ka mu hi ka chhuak thin a. Ka taksa chu awm a ti. Ka kawppui nu hian mahse keimah hi chhuak daih thin. Kan naupan laia thil kan hriat chhuah loh te kha kumin lawk te khan ka hriat hriat chhiah theihna min pe a. Heng hi thil mak deuh deuh mai a awm a, heng zawn chhuah dan te pawh i thang thar te kha lehkha thiam te pawh kha zirtir tlak in awm lo tlat mai ni hei. Ka zawng thina tumah ka hmu lo chauh a. Zu in chung te, drugs ti chung te, ah kuhva ei tuam tuam chhah dah hmuam chung khan chuan ka hrilh dawn chuang lo chu lo kal buai duh lo ula. Khang thil tha hrilh tur te kha chu mi thianghlim tak Pathian duh mi aw Pathian mi rin tlak hi mi ngai a ni tih kha ka sawi duh a. Hengah hianin hei hun tam takah lamsawn te pawh hei chhawp pawh kan rawn chhawp hnuk mai thei a, hei kan pu hian chhawp a tih chuanin ka rawn entir ang cheu a, ah engkim kha ka la kawl rup vek mai a ni chi hrang hrang hi marawh chu thil mak deuh deuh hi a thleng thin a hengah hianin. Khang pawh kha chanchin tam tak sawi tur a awm a ni. Kan ramah hian a tam ang tih hi ring ula, a chhan chu ram hi thlir vang vang ula. Hei natural gas te pawh hi na mek ang khawthangah hian a put a, amaherawhchu ram inrel bawlnaah heng te hi thangthar te kha tang rawh u. Ramri chungchangah te hian tifel thuai fo ila, na mek loin siaha tih vel lama mi aia nasa daih te khan Nasa takin a put chhuak a ni. Pakhat chauh hi ka hrilh leh nghal a, a thih phei chuan tumah ka hrilh thei lo chu. Chuvangin heng zawng zawngah hianin ka fuih cheu a ni. Zirlai te, naupang te, zawn chhuah dan a awm vek lamsawn te, thil dang thil tha reng reng hi zawn chhuah dan a awm a ni. A awlsam lutuk chu chu inhriat ka duh a ni. Ih marawh chu hrilh tlakin awm loh tih kha kan sawi duh a ni a, thunhunung piah kha a ni e. Kha kha. Deuh mai se a sei lutuk dawn a thil hi tha kha tawk mai sela tha mai e. Umm tam tak chuan kan thu lo mai thei a ni helai hi u chhuan lian a hmaah hian lung chi hrang hrang a awm a khawiin min han hrilh fiah sak teh se. Hei hi Uriam rama awm a ni a, Uriam ramah hian hei hi a awm duai duai mai a, a chhan chu keimah hriatna chuan Pathian hian ih buhfai tham khatah hianin dekchi lian pui mai eh no sawmnga no za chhum theihna hianin chhum chho ta ila off leh ta thut ila a duh duhna laiah a dah ang hian kan khawvel hi a dah a zial mum a chung zingah chuan awm heng hi a hmun a awm a ni uranium sirah hian a hmun a awm tawp mai a ni an tam em em mai a ni hetiang hi tah chuan uranium hi two p p ang awm a hei international Timothy leh Rakhel khan an rawn tih lik out tawh kha leh ihh Zirtiri college te pawh khan an tih lik out tawh heng hi. Limestone kan ram a nih chu heng hi heng hi hei hi limestone a nia ih percentage hi Nagpur ah approve a nia za sawmli pasarih a ni kan sawi fiah duh leh na chu kan siam te pawn lo en duh mai thei a kan scientist mahni lawng en rawn tir te pahnih khan a an khawl khan detector khan a detect thei tlat lo mai heng hi urine pawh kha detect thei lo a chu chuan khawl kha dik lo a ni tih ka puhna chu heng hi a chi hrang hrang an nei a ni hmun hrang kuah hi hrang an ni hei hi Meghalaya a ni za sawmruk leh tih daih mai a ni hei pawh hi anmahni scientist te pawh khan lo hria se ka duhna chu. An khawlah khan ka dah a detect thei chuang tlat lo mai ni. Makele lung tha deuh Value Stone in min pe a, Value Stone hian a tha tawk an ti an mahni pawn an khawl chuan a detect thei vek a. Tiang chuanin heng hi chi hrang hrang an nia heng te hi mahse kan rama limestone hi test vek a ni lo na a in ang vek mai ni. A in ang tlangpui amaherawh chu Pathian in a thil a siam dan hi rawng in ang vekin mihring a siam lo a. Rilru pawh in ang vek lo ang hian la mihring chu kan ni vek a, a chhungah hian erawh chuan lam sawn an awm vek a ni. Kum sawmnga sawmsarih kan lo rah tawh te pawh kha a chhunga lam sawn awm thei kha a awm a ni. Chu chu thangthar te nen hriat tur chu a zawn chhuah dan kha chu pawh chu awm a ni. Hei hi a sen a nih chuan a chhungah khan lamsawn a awm thei tho, a var a nih pawn a awm thei tho a ni. Chulai chu scientist te leh mithiam ten in zawn hmuh theih loh dan a ni. Kei chuan a ri ah ka bengah ka bengah ri hriatna min pe Pathian in. Chutah chuan ka bengin a proof hei chu ni a tih chuan ni ni mai. Chu chu ni mai. Mahse Mizoram sorkar hian vawi khat mah a hniam thei ang ber labour rate pawn min chhawr ro u ka tih pawn min chhawr thei si lo a. Tunah chuan ram ka kal thei tawh lo mahse ni kum kumin lawk pawh khan Kuari thar chu ka la hmuh belh zel tho ni, min la hmuh tir tho ni. Ka kal thei tawh lo Lalpa ka tih pawn min la kal tir tho mai ni. Amaherawhchu hmun tam tak hian a awm ang tih hi hre ve ula thang thar te hian a zawn chhuah dan te hi a awm a ni. Tin, hei lo hi granite system a awm a, kan inphawrh vek lo mai ang. A var ania chu chu hei civil hospital ah te khian phah dal dul khi khing khi a kuari te awm a ni. He chung te pawh chu. Tin, chung Kawlsip ram ah. Aw, Kawlsip ram vek an ni heng hi. Chu bangah hei uranium te pawh hi a tul lo te Timothy leh Rakhel khan IAEA atanga lo kal khan mau pakhat in ei lei duh lo chuan a hlawk lo tia dik ang kan hre ve lo kha lam kha chu amaherawh chu a awm theihna ang chi hi ram tinah hian a awm a ni. Chung chu a zawn chhuah hi awl em em mai a kuari kha zawn chhuah tawh tur a ni. An awm dan pawh hi mi fel leh mi dik leh I hrilh tlak in nih chuan a top sikret lai te pawh hi ka hrilh thei ang che u chung te pawh chu. Tin thil tam tak tah khan awm a, pyrite te awm a, i eng nge ni iron pyrite a awm a, eng nge ni i copper tih te chi hrang hrang kha a rawn test chhuak ah khanin a result ah khan a awm vek mai ni khang a phawt. A urine hi chu i kan la chhuak lo mai anga chhan chu a radiation te hi la awm a chuan chu ka hrisel tawh lo a kei pawh hi a chhan chu ka khawihpui tho hi an awm tawh lo hlawm a khami vang kha tiin a ni lovin an awm tawh lo deuh vek a a awm chhun hian awm tawh mang lo a chuvangin khawih lo a tha a ka khawih ta lo a kum tam tak hei hi heng te te hi ka rawn saw ni hei lo i tam tak a la awm ka rawn saw vek thei lo ni hi. Hei ipah hian ipah hian a tam mai chi hrang hrang. Tichuan chu lo pawh chu Lansawn ina paih chhuah za a za percentage te pawh hi a la awm leh zel a ni. Chung te pawh chu hria ul chu ka duh a ni. Chung chu kan rama thil awm a ni a. Heng te hi kan upa tawh sia, kan tar tawh sia, kan chhuak chhuak thei tawh si lo va. Khawl rawn neih chhun, Mizoram khawl rawn neih chhun velah hian detect thei der bawk si lo a, amaherawh chu ka sawi duh pakhat kha chu IAEA lo kal khan an khawl kha uranium en mahnia a pawna kan dah khan kan han on khan a ri a pit par par a pit a tia percentage tih kha a dumah khan a varin a ziak a 80% a ti daih mai ni. Chu chu ka au a, ka lawm lutuk. A tha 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 ka tia a ni lo Timothy khan a ti. Sulphur a ni ti tlat mai ni kan inhnial a. Tiang khanin a khur a kan dah lai pawh khan hawl kha khatiang khan a awm. Tin, inhriat leh tura ka duh chu research awm daih tute kha an hming kha ka hre ta lo va, MSc ni lo kha ka chu engemaw Zirtiri College atanga lo kal te khanin an professor te pawh khan an hria ang chu. Khanga in test khanin engmah ni lo tih khan Epena in director khan a ziak a, ka la kawl vek a lehkha kha. Mahse engmah ni a khurah khan engmah ni lo in te pawhin radiation paih chhuah kha 13 deuh a nia. Mahse ina kan thuh ruala in test khan 43 daih radiation kha paih chhuak a ni. Gamma in tih khan point thum in hmuh leh a nih kha changah khan in la hre vek ang in report tur chu. En dik zel turin te in en dik ngam lo va. Engmah ni lo tiin Zoram hi chhuah ni a ti chiah chuan ka rilrina zawn chu a inzawn zel hi ka tan chuan a phur awm tawh lo a ni. Kan MP hlui te pawh khan lo hria se zawn zel a tha chi min ngaihsak leh chuang lo, tuman min ngaihsak lo. A zawn zel dan hi awlsam tak awm mahse tunah chuan kal chhuak thei tur ta lo. Khawngaih takin thangthar te kha hrilh tur in lo in la fit tawh u tih kha kan chah duh chauh ni e, ka lawm e.